ole ngai thatu te chi baile ve kule man lai hian ram hnuai pil ril taka chuan si hal sen chen na puk mak le dang dai tak mai chu a oma chu puka chuan khovela natna zong zong ti dam thei hlumwang tak mai chu a om ni in mi ten an soya eng anga natna khir po ni se chu hlum chuan chople chilin atidam ngal thei ni in an soya ni ama ero chu puk chu ram sakol ji bai om takin a chen chila wangin a hlom em boka chu wangin mi hwai sen top tan lo chuan han kalmai mai na chi ani lawani chu puka changa mel zala ya hla lalram pakata chuan lalfa pa hwai sen le ngil nei tak mai raina chu a oma mi ten hlum dam doyan soi chu lalfa pa chuan alo she ve a puk omna mun chu hla in hlom hle ma che lalfa pa chuan chulai hmuna kal nge chu atum tlata achan chu apa lal chuan nana khir khan tak a veiwang ani ti chuan halal fa pa chuan shilok tu hne na si hal sen chen na puk omna chu azota shilok tu pitar chuan heti hian alo shila heta chang hian kho chak lama kalla pu kalna tur kong chu alo omzel mayang he thil hi kalung rau em veng him tu lungani a lal hi adam huna chau he thil hi man thei ni don ma che irualin keng ve ta che atia lal papa chuan athu soi chu asia thiam thu soin peter chu lom thu ashila chumi hnu chuan apa dam theina na lumwang tak chu zong turin si hal chen na puk omna lampan chuan ain khal chuak ta ni ti chuan chhun le zan po cho lovin lal papa chu akal zela mun pakhata thlen chuan akal zel na tur lam ngai to in a handing loka chumi lai tak chuan abul maya chuan thil engemaw phezeu chu a hmuwa mi tu emaw an om ve ni ringin a zui ta ngala reivak lawa chuan phul rei nuam taka si hal sen alo tlalai chu awa mutani hlum omna pu ka cheng ni ami ten an soi si hal sen chu ani nge ringin halal fa pa chu a phur hle a ma che a sakor chuan thingtang rapliak palin a thom chu si hal sen chu an alo hria a hlawa wangin atlan cheta dai mayani lalfa pa chuan si hal chu a auzuya khongai takin tlan chimai lote thil engemaw ka zo du chenia a hanti chuan si hal chu atlan chak zual sawa amma athanga chuan okin tlan chua tumin atal ta fat mayani chu mu in lalfa pa chuan si hal chu awapan thuaya chuti lai chuan o hian ole acha hle mai kathang kama chuan haramsa ok tange ye aronti a lalfa pa chuan sapel tu thangkama si hal chu a ok ani ti she thiamin thangkam tu lo thlen ma nge chuan si hal chu a chua zalen ta ni ma se si hal chu atlan chezui le ngala lalfa pa chuan zui ve ngalin puk omna chu a thleng ta a he puk nge hi ani don hi mi ten an soi chu natna zong ti dam thei tu hlum chu zong turin a chunga chuan kan lut ve ngal te ang atia puk chunga chuan a lut ve ta ni lalfa pa in puk bangalim ziak a thlir mek lai chuan ram sakol chu a hnung lama chuan lo langin lalfa pa chu aron be ta thut maya lalfa pa chu a chewe man reng lawa ram sakol chuan puk chunga chuan a phuar bet ta ni lalfa pa chuan tu ngei ni engwangin nge minman ngota ti in ram sakol chu azota ram sakol chuan achan chumo nang ang che dan moi lo tak hian ka phalna tel lovin he pu khi ilo lu wang ani ti in alo changa lalfa pa chuan poi ka ti hle mai helai hmuna hian keima thu a kalo lu ve ngota wangin ngai dam ka dile ma che thil thalo ti ka tummi alawania si hal sen kha kalo zui mayani hei hian ati thinjim don cheti ka shelo renga chu wangin khongai takin min ngai damla min chu asham te kapa dam lo na taktan he puk chunga lumwang takha kamhu nge yanga yani atia ram sakol chuan kamol viau tura nang hian inga yemni mi tu po helai hmuna lo lu to chu
an kir le thei to ngai lawani chu ba ka nang ang mi mol tak hi nangma thu in ilo lut boka ka ngai dam thei lo che ni helai hmuna local to midang tam tak ang bok khan zanani vele inun na athil poimo tak chu ka hip chua kanga chu chuan mishinga ka chan thei nan chakna min pek bel don ani ti in lalfa panhe na chuan a soya akal bo le ta ni lalfa pa chuan ram sakol hne na chuan kal lo tur le ama chu chua zalen sham turangenin aw zui lom loma tal chua tuma abeina lama chuan in tal chaw zawin amu hilta a chuti lai chuan mi tu emo chu abula chuan lokalin a phuarna hrui chu arun zai chata a thoma chuan lalfa pa chu lo harin a han hoi chuaka abula nula mel thatak mai a hmu chuan makati em ema nang hi tu ngei ni engwangin nge helai hmuna a hiani omve a chuan nang hian min chan chuakem ni ti in nula chu azot mol mol mai ani nula chuan min hlawem ni katina don hleinem che amma ai chan chua si hal sen kha kania lom ti in alo changa lalfa pa chuan makati zwal tel tela nang hi chi hal sen khai niamo ma se he ilandan hi enge omzia ti in makti takin azota nula chuan ani na taka chuan heram then om laljama lalfanu kamila I kania ram sakol khan nupuya min ne du wangin min rubauta ni amai ro chu adu dan chu kalon hial si awangin athin jima tu man min zon mu thei to lo nan si hal sena hian min chankir ta a engtianga hla po tlan chi thin ma ila alaka tang hian katlan chuak thei to si lawani khuwa thim chawin michinga ka chang le theya lumwang tak mai I zon thu I zoi kha kalo sia a kanun na min chan him sakawanga lom thu soinan le fapa fel takini wangin lum chu kalo lak sak che nia ti asoin alum ken chu lalfa pa chu apetani chuti lai chuan ram sakol o chu an she thuta tuna chuan hazana lo ni le taboka lalfa panun na athil poimo tak ka hip chua theinan zan hian min puidon ani arun ti thum du duta lalfanu chu a hlau thong ta em ema ram sakol chu alo kir le ta ni chu tuna hian helai mun hi I chua san watanga yani ti in lalfa panhe na chuan soya lalfa pa chuan ma se nang hi engtin nge ni veta ang la om la kata min chan hima chu wangin nangma chawin ka kalsan thebik lo che ni ani khan lo man chuak ta che sila din hun la om takai ding do na chin alo ti a lalfanu chuan ke chu min ngai to du chu engtin ma min tilawang ati a lalfa pa chuan ma se karil ru la nuam thei chuang lawani helai hmuna tang hian chan chua che ka du lom alo ti le a lalfanu chuan ipa ti dam turin ikir thuai jok turani chumi hnuwa chuan khotlang lama kalla chuta chuan min chan chuak tura chanpui thei tu tur che mi tu emo an lo omang ti in lalfa pa chu a shila lalfa pa chuan lalfanu thu soi chu zomin pu ka tang chuan atlan chuaka man mo takin lal in lam apan ta hala lal in a thlen rual rual chuan apa dam lo na tak khum lam chu pan halin athil hon chu apa chunga chuan a handa a chutianga ati vele chuan choble chila lal chu lodam halin afa pa chunga chuan alom hle ani lal fa pa chuan puk chunga athil ton te chu lal chu a shilveta a kapa he hlum karon hon thei chan hi lal fanu kamilai wang liaw liaw ani a ma se tu na hian ama chu ram sakolin ala sheng bet meka chu wangin ka chan chuanga yani ati a lal fanu kamilai chungchanga athil sha zong zong chu lal chu a shilveta ni chung thu chu a shat vele chuan lal chuan lal fapa inama mo turang te chu angai tuang ngal zung zunga angun nam raw em chu ape boka he ngun nam hlutak hian lal fanu kamilai I chan chuana konga chuan apui nge che ka be sei ti in lal fapa chu a shila chuti lai chuan lal fapa hne na puk omna shil tu shilok tu pitar kha anbula chuan om ve a
lal fa panne na pek lunglo eng phet chu mu in thil om zia chu a hre thiam ngala tuna chuan lal chu alo har ta boka veng him tu lungpo alo nung ve ta ni hi chu wangin lal fa pa ingil nei man chu I mudon ta e ti in alo ngai tu a chumi hnu chuan lal fa pa chu lal fanu kamilai chan chuak turin khothlang lampan chuan akal chuak ta ni akal konga chuan putar pakhat hliam tuar hi awa hmu a chu putar chu sanga zwar tu ni in ake a hliam atura wangin akal zel thei to lo ni a lal fa pa chuan putar chu chanpui adu ta a abula chuan kalin a han kai thawa ike na ni mo kapu ka sakor chunga hian chuangla isanga zor tur hi kaloken sakdon chenia atia lal fa pangil nei tak chunga chuan putar chu alom em a lom thu a sei mol mayani bazaran thlen chuan lal fa pa fel tak raina chuan putar tan chuan sangha chu azor sakle ta zela sangha asa na lama chuan akor hak te chu abal zo ta vek mayani amai ro chu tlai thleng po in sangha chu tlem te chawa shala wangin poisa po a hlo chuak tlem hle a chumi wang chuan a in thiam lovin putar hna chuan poyati thu a shila putar chuan apoi lo vetlangwal min chan puya wanga kalom zia hi ka zoi thiam lo zo kani in hne na kalom thu soi ve nan he thil hi ka pe angche he len hian tuilama cheng thil nung eng po eng anga hlom po ni se ol samte in aman tir theidon che a chuan he thing phek hian lui eng po akan pui theidon bok che ni ti in haraina chu a shila putar chuan a soi zom le ngala tuna chuan puklama I chanpui namamo tu hne na ikir le to nga yani atia chu thu chu a soi zo hnu in rainan a mu lai nge chuan about a dai mayani chu raina chuan makati hle a kamila ina chei chu ama khan nge yang heta ka mu chu ti zia hle mai tuna chuan kamilai chan chuak tura ka kalwata nga yani atia ram sakol chen na puk lampan chuan man mo takin akal le ta ni kalkonga kallai chuan amma a kamila I amu na lui chu alo ro vek ti amu a thil diklo a omani ti sha in atlan chak zual sawa pukma awathlen chuan luirap om tak mai achunga olilian tak om chu awam huta a kamilai po chu ram sakol pawar bola chuan alo tang bokani lal fa para ina chuan lui kan dan tur le kamila ya chan chhuwa the dan tur chu a han ngai tu awat wata putar thil pe khashe chuakin len jok chu olete omna chuan a juk the thla a chu vele chuan olete chu an bo tanghala chumi hnu chuan luya chuan thing chu a han the lut le a chuan thil makdang thlen tir le in luya chuan le alo in do zui maya ol samte in lui chu akal kai theita ni ama ero chu puk bula thlen chuan ram sakol chuan alo be ngala lui iron paltlang thei chu ifakom hle mai ma se nang ang minaran ve mai hian kala ka tangin kamilai hi ilabo thei chuang lawang alo ti a lal fa parai na chuan ilaka hian kabe dongdon hleinem hei hi lo en ro le ti pa in angun nam chu a han le kanga ram sakol chu a beita a ma se ram sakol chuan lo beilet ve in lal fa pa chu a the leng dora tuna chuan itlom ta atop na tur dong turin lo in buat sai ro le atia amechik mangin lal fa pa chu a be zui ta a ma se pitarina pe veng tu lung khan lal fa pa rai na chu alo veng him tlat maya magic chu lo beiletin ram sakol chu anwai bo ta ni ti chuan lal fanu kamilai po chu alo zalen ve tanghala raina bula chuan kalin akai thawa rain ihliam na viawem ti in azota lal fa parai na chuan ka tha e van nei thlak takin he lungzara hian ram sakol chu kan hne in a an chia lakata nangpoi lo zalen ta ni hi ti in hlim takin alo changa chumi hnu chuan lal fa parai na chuan kamilai chu anram thlengin athla ho a lal fanu kamilai pa in
Camilla in tam taka lo kir a hmu chuan a lo hlim em a. A fanu le raina chu in nei tira du tai hiala. Chu lal fapa raina pa po in halo rem ti in. Lal ram pahnih te chuan. In nei na ro pui tak chu an buat sai ta chuk a. Ti chuan raina le Camilla chu nu pa in hmangai tak ni in. An tam chung hun chu lim takin an hmang dun ta zel ani.